Lalpa Damna Official Audiobook Mizo tawnga chhiar chhuahna Record-na hmun Hnam tin damna Galili hmun Eden Thar Aizawl Mizoram Tuna lehkhabu ka rawn chhiar chhuah tur hi Lalpa Damna Official YouTube channel ah leh Lalpa Damna website lalpadamna dot com ah te ngaihthlak leh download theihin a awm dawn a. Ngaithlatuten audio upload thar apiang in lo hriat zung zung theih nan lo subscribe ula, notification bell ah hian min lo hmehsak dawn nia. Lo chhuk rawh, harhna hnuhnung, ziaktu Rengpuii, chhiartu Mapuia. Lo chhuk rawh, bung 30 pakhatna. Tun hi eng hun nge? Lalpa chuan, Chhun chu chhun a ni a, zan chu zan a ni. Chuvangin zing chu tlai lam a ni thei lo va, tlai chu zing a ni thei hek lo, tiin min rawn bia a. A thusawi chu mak ka ti hle a, Engati nge thudik awm sa ringawt mai a rawn sawi chu ni le? ka ti rilru a. Ka rilru chu hriain, Lalpan tun hun kan hman mek hi a miten hrethiam se a duh hle a ni tih thu min rawn hrilh leh ta a. Ka harh ta zawk mai a, Lalpan min duh angin tun hi eng hun nge tih chhanna Lalpan min pek chu ka rawn ziak tel leh ta a ni. Ralna thing lehkhabu ah khan a point chauh ka ziak a, tunah hian fiah deuh zawkin ka rawn ziak a ni. Kan hun hman mek hrethiam a, Lalpa kawng zawh zel turin chhiartu zawng zawng te Lalpan tanpuiin hruai che u rawh se. Thlaler hun a ni. Sawi tam vak ngai lovin thlaler awm dan chu kan hre hlawmin ka ring. Thlaler ram chu a rova tui hmuh tur a awm lo va, ei tur reng reng a awm lo. Thli a tleh phei chuan a khuh em em a, men ngam pawh a ni lo va. Ni a sat lahin lei chu a sat em avangin rah that ngam a ni lo va. Chawlhna tur thingbuk lah a awm bawk si lo. Ruah a surin chawlhna tur a awm lo va, vawt ti mah ila khur hlawk hlawk chung pawha kal hram hram zel chu a ngai a ni. Thlalerah chuan mi an kal mai mai ngai loh avangin a reh vung vung a, khawhar thlak tak a ni. Tuarchhel tak tan lo chuan thihna mai theihna hmun hlauhawm tak a ni. Chu thlaler ramah chuan kan duh emaw, duh lo emaw, min rawn lovin Lalpan a mite chu min hruai lut a. Tun hun kan hman mek hi thlaler hun a ni. Thlarau chaw tak ei tur a awm lo va, tui in tur a awm bawk lo va. Buaina leh harsatna, lungngaihna ruah leh thli leh nisa tak te chu kan tuar mek a ni. Tumah belh tur lah kan nei hek lo. Kan rum chuah chuah a, hrehawm takin kan awm hlawm a ni. Engmah ei tur awm lovin tanpuitu pawh awm lo mah se, he thlaler ram hi paltlang turin Lalpan a mite min duh a ni. Lalpa chu awm tawh lo ang maiin ngawi tlat mah se, chhel takin i awm ang u. Thlaler ram ro hi kan paltlang ni a lo hre chhuak ngei dawn si a, thlaler hunah kan awm a ni tih hriain thlaler ram awm danin lo awm phawt mai rawh. Lalpa vuan tlat la, thlah hauh suh, a tawp thlenga rinawmte chu Nunna lal lukhum pekin kan awm dawn a ni. Tluksan hun a ni. Ringlo mite chu tlusa an ni a, chuvangin Pathian tluksantute chu Pathian fate kan ni. Thesalonika thawn hnih, bung hnih, chang thum leh chang li. Tuman engmahin tih der cheu suh se. Tluksanna chu a lo thlen hmasak zet a, dan bawhchhepa boral fapa chu a lo lan loh chuan chumi ni chu a thleng dawn si lo va. Ani chuan Pathiana an vuah apiang leh sakhua zawng zawng dovin an chunga awm tumin a inchawi mawi ang. Chutichuan Pathian biakinah thuin Pathian ang hialin a intar chhuak ang. Thesalonika thawn hnih, bung hnih, chang kua atanga chang 12. Chu dan bawhchhepa chu Setana chakna nen a lo kal ang a, thil tihtheihna tinreng te, chhinchhiahna tinreng te, dawt thil mak tinreng te nen a lo thawk ang. Boral mek te tan fel lohna bumna tinreng nen a ni ang. Chhandama an awm theihna turin thu tak hmangaihna chu an pawm loh avang a ni. Chuvang chuan dawt thu chu an awihna turin Pathianin sual hnathawhna an hnenah a thlen tir ang. Thu tak awi lova fel lohna lawm zawkte chuan thiam loh an chan vek theih nan. Pathian faten Lalpa Pathian chu tun hunah hian kan tluksan mek a. Lalsawla Lal anga a inngai a. Ramhuai thlaravin a luhchilh ang mai khan mipui tam zawk hi kan awm mek a ni. Lalpa Pathian chu kan tluksan ta mek a ni tih i hrethiam em? Tluksanna chu a lo thleng tur reng a ni tih kan Bible-in min hrilh a. Tluksan hun zawhah chuan dan bawhchhe pa, boral fapa chu a lo lang leh ang a, chumi zawhah Lalpa ni chu a lo thleng dawn a ni tih kan hmu a ni. Tluksanna hunah kan awm mek a ni tih hriain kan mimal nun theuh inbih chiangin Pathian tluksan ve lo turin Pathian hnenah i awm tlat ang u. Kan hun hman mek hi hun rapthlak tak a ni si a, Setana eng tirhkoh anga a inlan hun a ni. Kan hun hman mek hi Setanan thil tha vek hmanga Pathian fate min beihna hun a ni a. Thil tha lo hmanga a beihte chu an langsarin kan lo hriat nghal zung zung theih avangin Pathian fate hi Setana chuan thil tha vek hmangin min bei ta thung a. Pathian chet hmaa chet tum tlatin Pathian thu ni lovin Ama thuin thil tha min tihtir a tum a. Mi tam tak chuan lo hre fuh lem lovin Setana thuin thil tha an ti thin a ni. Setana chuan thil tha Pathian duhzawng duh lo leh ti thei ngai lo khan Pathian avangin Pathian duhzawng chu duhin kan lo ti thei ta a ni tih min hre chiang hle bawk a. Chuvangin Pathian duhzawng chu tha rawn ti vein nasa takin thil tha chu min duhpui vein eng tirhkoh angin a rawn inlan ta a ni. Thil tha vek hmanga Pathian fate beiin Pathian thu zaah sawmkua pakua hmangin min bei a ni. Pathian duhdan apiang hi Pathian tih hma lo tih chu a tum a, hmun tam takah chuan a ti ta zel bawk a ni. Setana chu sual tak anga inlantir lovin, mi tha tak angin a rawn inlantir phawt a, mi mal tin thinlungah chuan an tana tha tur ang taka sawiin mi tam tak a bum mek a ni. Tun hunah hian Setana chu eng tirhkoh angin a rawn inlantir a, hun hnuhnunga a rawn chet dan turin a rawn che ta mek a ni. Lalpa mite u, lo hmu thiam rawh u. Setana buma in awm loh nan Lalpa Pathian chauh lo bel rawh u. Mosia ruang Pathian leh Setanan an inchuh ang a, kan ruang Pathian leh Setanan an inchuh hun a ni. Pathian chuan ama nun nei turin min duh a, Setana erawh chuan chatuana thi turin min duh thung. Pathian fate lo chu Setanan beih tur a neih loh avangin Pathian fate nasa takin tun hma aia nasain tun hunah hian min bei a. Hun tlem te chauh a nei tawh a ni tih a inhre kar a. Pathian mi thianghlim te hi min tih chauh leh hneh a, min neih tumin min bei ta mek a ni. Tuna kan hun awmzia hi hrethiam a, Setanan a hneh theih loh fate, Lal te Lal, hotu te hotu, Pathian te Pathian, kan Pa Pathian hnenah chauh kan awm tlat a ngai tak zet a ni. Pathian hnena awm reng turin Pathian ngaih theih loh thil zawng zawng nitina paih reng a ngai a, Pathian hnenah chiah himna a awm a ni. Setanan Pathian fate nun a rawn chuhna hi a nasa em em a, hmanrua a ngah hle bawk a. Hei hi chu a hmang thei lovang tih ngawt chi pawh a awm lo hial a ni. Lal Isua hnena khenbeh, thi, phum nia Krista tho leh nun pek kan nihna chiah hi a hmang ve thei lo a ni. A dang zawng zawng hi chu a rawn hmang ve zar zar a ni. Chuvangin Pathian atanga chhuak nge Setana atanga chhuak tih Pathian zawt hmasa lova, Thil tih pawp pawp hi Pathian faten kan tih tur a ni lo. I dinhngheh nan Lalpa avangin Pathian tan thawk reng rawh. Min neih vek tumtu Setana hian a fin phakar chhuahin kan nun kan ruang hi a chuh nasa hle a ni. Pathian chauh bela mawl tak maia Lalpa hnena awm tlat tan erawh hlauh tur engmah a awm lo. Lalpan amah hmangaihtu lam a hawi hun a ni ta. An thil tih apiangah. An hrehawmna tur leh channa tur pawh ni se, Lalpa hmangaihtute lam chauh tunah hian Lalpan a hawi ta tlat a ni. Lal Isua tawrhna tawmpui a, retheihna te, mualphona te, dik lova puh te, zahna te, kut tawrhna te, an lo tawrh tawh zawng zawng te chu Lalpan a hriain a chhinchhiah sak a. Engkim chan huam a, Lalpa an lo hmangaihna chu tun atang hian Lalpan a rul a ni. Chung mite chu Lalpan a tan tlat a, a chhan em em a ni. Lalpa atanga hlawkna, ropuina, fakna, chawimawina, malsawmna ringawt dawn tum reng te erawh tun hunah hian Lalpan a hawisan a, a kal pel ta zel a ni. Pathian chu malsawmna dawn duh vanga kan belhna ram chu khawngaihna hunah khan a ni a, chu khawngaihna hun chu a liam tawh avangin nun mar tarna atang lo chuan Lalpa Pathian nen kan leng dunin pumkhat kan ni thei tawh tak tak lo a ni. Lal Isuan. Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puiin mi zui rawh se a lo ti ang a. Lalpa zuitute lam chauh Lalpan a hawi ta a ni. Khawngaih leh chhawnna hun tlem te kan la nei a, chumi chhunga engkim kalsan a, Lalpa chu nitin nun mar tarna a kan zui chu a ngai a ni. Lalpa chuan a hmangaihte zawng zawng lam a hawi ta lova, amah chauh hmangaihtute lam chu a hawi ta a ni. Lalpa kan hmangaihna chu a thu ang zel a. Thil te ber leh lian ber eng pawh kan tih zelna hi a ni. Nu tak Pathian thinchhiat hun a ni. Galatia bungli chang 26. Chunglam Jerusalem erawh chu bawi a ni lo va, chu ngei chu keini nu a ni tih kan hmu a. Hetah hian Pathian chu nu angin a sawi a ni. Tunhma chuan kan nu Pathian chuan khawngaihna in Kan sual chung chung pawhin min enkawl a, dawhthei takin a hnen kan thlen theih nan min enkawl thin a. Dawt sawi reng chung pawhin a thlarau thianghlim chuan min khawihin tawng hriat loh te min pein min lam tir lawp lawp a. Ui re reng chung pawhin a thute min sawi tirin tihdamna te min ken tir lawp lawp a. Thinchhiat leh kutthlak ching tak chung pawhin thu tha tak tak min sawi tir a. Mi rel leh sawi chhe chung rengin taksa chetna te neiin rawngbawlna kawng hrang hrangah thahnem min ngaihtir a. Kan sual chung chungin a tak kan chan theih nan Pathianin thlarau boruak tha kan ramah a rawn sur tir chur chur thin a ni. Chutianga khawngaihna tuamhlawm a awm chuan hun hei leh chen hi Lalpan min enkawl tawh a. Hetianga min enkawl reng chuan sawngnawi takin kan awm ang a, rintlak kan ni thei dawn lo a ni. Lalpa chu chu min pe rawh ti reng mai fa chu rintlak kan ni dawn si lo va. Chuvangin zaidam taka min enkawl thintu kan nu chuan tun hunah hian thinchhe takin min enkawl ta thung a ni. Naupan lai huna thawmhnaw thar neih kan hlimpui thin em em lai ang kha thlarau nunah pawh a liam tawh a, naupang chu a lo puitling a, a nu leh pa te mamawh a lo thawh chhuah tawh thin angin keini Pathian fate pawh kan nu kan pa ni bawk Pathian tana hlimna leh lawmna lungawina nia kan dinchhuah hun a ni ta a ni. Chuvangin zaidam taka kan sual chung pawha min enkawl thintu chuan thinchhe takin min enkawl ta a ni. Thil chhe te pawh a duh loh zawng keimahnia a awm loh nan strict takin min enkawl ta hlawm a. A duh loh zawng te tak te chauh pawh rilru kan lo pu a nih chuan min vin hrawk loh leh min beng her sawk sawk ta mai a ni. A zaidam thin teh reng nen a thin chu a chhe ta em em a, min hmangaih miah lo hi a ang hle a ni. A thu a duh em em a. A ngaihdan lovin engmah ka ti thei si lo. Kan awm dan leh thil tih te min en dik rengin min vil reng mai bawk si. Nu thinchhe tak bulah chuan kan awm ta reng hlawm a nih hi. Cooker ah thil kan chhum thin a, a hmin har deuh chu phit rei a ngai a, a hmin hma deuh chu vawi khat vawi hnih phit ah a hmin mai thin ang hian kan nu Pathian chuan hman tlak leh chhawr tlak ni tur leh a aiawh a ding thei turin a duh ang thlap a awm turin A cooker ah chuan min chhum a, cooker a chhum mek kan nih hlawm avangin na kan ti hlawm hle a ni. Harsatna kawng hrang hrang te chu cooker a min chhumna a ni a, a hmin hma apiangin na kan tuar rei lo deuh dawn a ni. A hmin apiang chu cooker atangin min la chhuak rih lo mah se, hahdam tak leh thlamuang takin an awm a, rilṭam te ei turin an awm a, Lalpa tan tangkai takin hlimna siamsakin an awm ta mai a ni. An taksa leh thisen chu mite ei tura chhum hmin an ni tih an hria a, an nunin a mamawh avanga chhum ni lo pawh midang nun chhanchhuah a ngaih avang zawka cooker-a chhum pawhin an awm thin a ni. Tun hun kan nu tak Pathian thinchhiat hunah hian Pathian fate tan hreawm rih mah se, kan ropuina ni tur chu a lo her chhuak ngei dawn a ni tih hriain nu strict deuh nei rih mah ila, Min duhsak vang a ni, puitling, chhawr theih tura min buatsaih vang a ni tih i lo hre phawt ang u. Nu tak Pathian thinchhiat hunah kan awm mek tlat si a. Lalpa hawisantute chunga Lalpa phubalak ni lo thleng mai tur hun a ni. Hebrai bung sawm chang 26 atanga 31. Thutak hriatna famkim chu kan chan hnua thil kan tihsual luih si chuan sualte tana inthawina a awm tawh hauh lo vang a, rorelna hlauhawm tak lo thleng tur leh dotute kangral tur thinurna mai kan hma bak a ni mai. Mosia dan thu pawisa lo mi chu hretu pahnih pathum emaw thuin lainatna tel lovin an thi thin. Pathian Fapa Rabbeta thuthlung thisen amah tih thianghlimna chu Thil na rana ruat a, khawngaihna thlarau tivuitu chu, chu mi ai chuan engtia hremna nasa zawk nge tuar tlak a ruat tur nia in ngaih? Phuba reng reng keima lak tur a ni, keiman ka thung rul ang, tih leh Lalpa chuan a mite a ngaihtuah ang, ti leh tu chu kan hre si a. Pathian nung kut a tluk chu thil rapthlak tak a ni. Vawi tam tak Pathian thlaravin a hnena kal tura a lo sawm tawh si. Mahse lo ngaihthah a lo awi duh lo tute chu Lalpan an chungah phuba a la ngei dawn a, Lalpa phuba lak hun chu a lo thleng mek tawh a ni. Thlarau Thianghlim tivuitu nih hi thil rapthlak tak a ni a, ngaihdamna a awm lo va, rorelna hlauhawm tak lo thleng tur leh. Thinurna mei chu hmabak a ni ringawt mai a ni. Lalpa hawisantute chunga Pathian phuba lakna lo thleng mai tur hunah kan ding tawh a, hun kan nei tam tawh lo hle a ni. Lalpa hawisantute chu Lalpan a hawisan ve ni a lo thleng tak tak ve thung dawn a ni. Thlarau Thianghlim tuvuitu chu i ni lo hram ang u. College training kan zo tawh a, mimal tin exam hall a luh hun a ni. Doctor, ukil, zirtirtu, lecturer, scientist, rilru lam zirmi, puithiam, thlarau nun kawngah ni tur leh Lalpa Pathian aiawhtu ni turin kan ram chu Thlarau School ah Lalpan min admit in subject hrang hrang te kan lo zir tawh a, school pawh tam tak kan nei bawk a ni. School mai ni lovin Thlarau College pawh tam tak neiin Thlarau College pawh kan kal a, subject har tak tak te chu kan zir tang tang a ni. School leh college kan zir hnuah training hrang hrang kan nei leh a, chung zawng zawng hnuah chuan tun hunah dah luhin kan awm ta a ni. College, school, training zira neih hun chhung kha chuan a huhovin kan kal dul dul a, Final exam hall ah erawh chuan a mal te te in kan awm a lo ngai ta thung a. Chuvangin mite entawn a kal ve mai mai te chu final exam ah an buai ta hle a ni. Kan exam min vengtu Lalpa chu a strict hle si a, tumah entawn theih a ni ta si lo. Buaithlak em em leh bawk chu a thu a kan lo hriatna ringawt chu exam hall ah chuan a hman tlak loh hi a lo ni a. Sawi a pass theih nih se chuan pass kan tam hle ang a. Mahse sawi dik leh sawi thiam ringawtin a pass thei si lo va, nun ngeia inziah pass tur a ni si. Chu tak chu tumah entawna rin theih a nih tawh lohna chu a ni. Kan duh emaw duh lo emaw min zawt hauh lovin, kan thiam leh thiam loh ngaihtuah bawk lovin kan hotu Lalpa chuan final exam hun a nih tawh avangin exam hall ah chuan min dah lut ta hlawm a. First term exam a ni lo a, second term exam a ni lo bawk a, third term exam, final exam hun chu a ni e. Subject hrang hrang exam in tun hun hi kan hmang mek a ni a. Final exam a tha taka pass te chauh chuan Pathian fa tak, roluahtu chan changin thlarau doctor, ukil, zirtirtu, lecturer, scientist, rilru lam zir thiam mi leh puithiam hna chu kan thawk thei dawn chauh a ni. Lalpan a aiawh a, leilunga ding thei tur a zawng mek a. Mimal tin final exam hall ah min dah lut mek a ni. Lo vah, lo hal, buh tuh, hlo thlawh hun a liam ta a, seng hun a ni tawh. Pathian khawngaihna avangin Pathian fa kan lo ni ta a, Pathian thutak buh tuhna turin lo neih nachang kan lo hre ta a, lo chu kohhran hrang hrang te, maicham hrang hrang te, Rawngbawlna pawl hrang hrang te a ni a, kan ram chuan ram kan vat a, a huhovin a hrang hrangin lo kan vat a, theihtawp chhuahin kan lo theuh chu a zau thei ang ber turin kan vat a. Tha leh tui, sum leh pai pawh kan seng nasa hlawm hle a ni. Lo kan vat zo a, a kang tha thei tur ang berin thlarau boruak siamin kan hal leh ta a, a kan that loh deuh phei chuan speaker ruaiin kan hal tha leh thin a. Chung hnuah chuan Pathian thutak buh chi chu kan tuh ta a. A to that loh hlavin bi khatah pawh chuan duhthawh takin kan thlak teuh a. Bi khatah kan thlak hnem lutuk avangin pawh then a ngaih hial chang te pawh a awm bawk thin. Tichuan kan buh chi tuh chu a lo to va. Kan lo theuh kan thlawh fai a lo ngai ta a. Hlo thlawh beihpui chu kan thlak ta vak vak hlawm a. Hlo a thang chak si. Kan buh tuh te chu a rawn dip thuai thuai zel a, vawi tam tak hlo thlawh hnatlang kan ko va. Camp te siamin, crusade neiin, chawhmei a tawngtai tleivar te kan nei thin a. Hlo thlawh fai reng hna chu hau tak kan ti em em a. Pawl dang lo aia lo fai zawk neih chu kan tum theuh va, intihsiakna tha chuan kan intihsiak a ni. Hlo thlawh hna kan thawh bakah kan buhte chawlhna tur thlam, biak in, chu a ropui thei ang berin midangte thlam aia tha leh changkang neih tumin kan bei bawk a, hruaitute phei chu kan thawk rim hle hlawm a ni. Mahni lo theuh chu theihtawp chhuahin kan enkawl a, mahni lo theuh chu tha berah kan ngai bawk a. Chutianga mahni lo theuh theihtawpa kan lo enkawlna hun chu a lo tawp ta a. Tun hun erawh hi chu seng hun a ni ta a ni. Mahni lo ringawt buaipui hun a ni tawh lo va, lo hrang hranga buhte chu Lalpa zema sengkhawm hun a ni tawh a ni. Mahni lova buh tur zawn hun chu a liam tawh a. Buhte chu Lalpa hnenah chiah seng luh hun a ni ta. Mathaia bung 11 chang 30, Tu pawh ka lam atang lo chu mi do a ni. Tu pawh mi lakkhawm pui lo chuan a ti darh a ni. Lal Isua hnenah seng lut si lova, mahni lova seng lut ringawt chu ti darhtu a ni. Lal Isua lam tang a ni lo. Lo vah hun, hal hun, buh tuh hun, hlo thlawh hun a liam ta. Tun hun hi lo hrang hrang a buhte Lalpa zemah ngei seng luh hun a ni. Kan mimal lovah pawh tumah seng luh hi Lalpan a phal lo. A hma hnenah chiah seng lut turin min duh a ni. Chumi awmzia chu tumah Pathian theihnghilh khawpin kan inpathian tir tur a ni lo. Johana bung 14 chang ruk Isuan a hnenah, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo, a lo ti si a. Tun hun, seng hunah hian buh sengtu zawng zawng te tumah ngheng lo va, mahni ke a ding thei tura Lalpa zem chhungah ngei seng lut turin Lalpan min duh a ni. Mitin leh chhungkaw tin riah buk chek hun a ni. Ka rawngbawlna enge a an? Miten engtin nge min ngaih? Thlarau thil pek enge ka dawn leh ang tih ngaihtuah hun a ni tawh lo. Kan mimal nun theuh leh kan chhungkua hi Lalpa Pathian nena kan inkar thu hi enge a nih tia mahni riah buk chek a in enfiah hun a ni. Miten engtin nge min ngaih tih aiin Lalpan engtin nge min ngaih tia mahni nun inbih chian hun a ni. Thlarau thil pek dawng ṭun chung hian Lalpa tana mi hnawksak tak a nih theih si a. Kan riahna buk chu Krista lungpui nghet lungphum che thei lo chu a ni tak zet em tih kan hriat chian hi a hun tak zet a ni. Hun kan nei tlem tawh si a, chawimawina te, fakna te, hriatna te riah bukah kan lo riak ve ringawt a nih vaih chuan a pawi dawn lutuk a ni. Thil pek hrang hrang riah buka kan lo mu ve tawp a lo nih phei chuan Lal Isuan kan rah a rawn zawn mekna hunah hian kan riah buk chu a sawp sa a ni ringawt mai. Chuvangin tun hun hi mimal tin leh chhungkaw tin riah buk en dik hun a ni. Psalm 39 chang 24, Keimahah hian suahsualna kawng reng reng a awm nge awm lo en la, chatuan kawngah chuan min hruai ang che. Kan hlimna leh lungawina hun ni lovin Lalpa lungawina famkima luh hun a ni. Kan fate chu an naupan lai chuan an hlimna tur te, an lungawina tur te, an mamawh thawmhnaw te, ei tur leh zirna ngaihtuahin kan buaipuiin kan tihsak a, an tan kan hun pum deuh thaw kan pe thin. Naupang nawrh ching phei chuan min tibuai nasa thin hle a. Tin, naupang hrisel lo. Chaw ei duh lo te pawhin min tihah zual hle thin. Chutianga kan lo enkawl kan fate chu an lo puitlin chuan nu leh pa te chuan kan hlimna leh lung ti awi zawnga nung tur leh kan mamawh te min tihsak turin kan beisei thin. Kan nat leh bawrhsawm phei chuan min duat turin kan duh thin a ni. Lalpa Pathian chuan a fa atan Kalvari tlangah Kraws-ah min rawn hring a. Kan mamawh tinreng te min tihsakin kan hlimna leh lungawi taka kan awm theih nan min enkawl a, vitamin tha tinreng min ei tirin chaw tha min ei tir a, awm dan tur te min hrilhin tih tur leh tih loh tur te min hrilh bawk a, zirna leh training na school leh college tha ber berah min admit in min zirtir thin a ni. Chutiang chuan keini a fate min buaipui ringawtin hun a hmang thin a, nasa taka inseng sovin min buaipuiin min lo enkawl thin a ni. Chutianga min lo enkawl thintu Pathian chuan tun hunah hi chuan a hlimna tur leh lungawina tur fa a zawng ta thung a. Amah tihlima tilungawi theitu a fate hnenah chuan awm nuam a ti em em a, a thla a muang hle a ni. Lalpa hlimna leh lungawina ni tur erawh chuan chan tur leh tawrh tur tam tak a awm a. Lalpa lungawina tur a nih phawt chuan tia nun mar tar ngam te chauhin Lalpa chu an tihlimin an tilungawi thei a ni. Lalpa lungawina famkima kan nun a awm hun a ni ve thung ta. Min tihlim thintu Lalpa chuan amah tihlimtu tur a zawng ta thung a ni. Serh tan nawnna, pian nawnna hun a ni. Pathian fa kan lo nih hnuin Thlarau Baptisma kan chang a, kan mihring hluizia chu khen beh leh thiin a awm a. Mahse mei baptis changin thlan chhung erawh kan la lut lo va. Chuvang chuan khawvel taka nun hmang thei tawh si lo. Tho leh nun thianghlim nei pha bawk si lovin, nun laklawh takin, rimchhe uih takin kan awm a. Kan tun hunah hian mei baptisma, kan thianghlimna, thlan chhungah kan mihring hlui chu phuma awmin, serh tan nawnna, pian nawnna chang turin Lalpan a fate min ko ta a. Kan mihring hlui nena inthenfelna mei baptisma, thlana phum. Serhtan nawnna chang lo chuan Pathian ram kan lut thei lo a ni. Mei baptisma chu kan mihring zia kan ralna a ni a. Thlana phum bo pawh chu kan mihring zia a tha leh a chhia zawng zawng phum bona a ni bawk a. Serhtan nawnna pawh chu kan thinlung Pathian do thin tan bun hmawkna a ni. Kraws chuan khawvel nen min ti hrang ta tia hla a kan lo sak thin a tak kan channa chu a ni a, chutah chiah chuan Krista tho leh nun kan nei ta a, bawlhhlawh reng a awm lo, a thianghlim em em a ni. Ka sawi aia nun thianghlim daih hi a ni. Chu chu a ropui lutuk. Pathian chuan amah ang tak fa neih chu a tum tak a ni. Pathian thinlung ang thinlung pumi ni tur chuan serh tan nawnna, pian nawnna chu kan chan a ngai a ni. Kan mihring zia nuairala a awm vek naah zel chuan Pathian thinlung chu kan pu thei chauh a. Nuairala kan awm theih nan Thlarau Thianghlim hnenah zalenna kan pek a tul. Serh tan nawnna, pian nawnna hun a ni si. History period-a zirtirtu chhuak tawh si. Mathematics period zirtirtu rawn lut tawh si. Hun inthlak thleng lai tak a ni. Pathian thuzar hrang hrang chanchin hriattir leh zirtira kan awmna hun, thlarau thilpek hrang hrang hriattir leh hmang thei tura zirtir kan nihna hun, Pathian thu kan zirna hun, history period chu a liam tawh a. Kan nun ngeiin a taka Pathian thu kan hman zelna hunah dah luhin kan awm ta a ni. Kan nun hian a tak ngeia a zir hun, Mathematics period, a awm kan nih tawh avangin Pathian thu kan hriat hnemna leh thlarau thil pek kan dawnna chuan awmzia a nei ta lo va. Kan nun zawk zel chu Lalpan a rawn en ta a ni. Thusawi thiam leh hriatna lo ngah hle te pawh Lalpan an thusawi thiamna leh hriat an ngahna chu a en lo va, an thuhriat te chu an nunah a takin an hmang em tih zawk chu a en ta zel a ni. History period Lalpan min lak tir hun chhung kha chuan a khawngaihna avangin min ngaihna thiamin kan tihsual leh thin pawhin dawhthei takin min en a, a chanchin chu hre turin min zirtir a ni. Tunah erawh chuan history period chhung atangin Lalpan kan chenna ram chu a la chhuak ta a, mathematics period-ah min dah lut ta a ni. History period-a kan hriat leh zir zawng zawng chu mathematics period-ah chuan a taka hman a lo ngai ta a. Mathematics-ah chuan belh, paih, puntir, sem a awm ang hian tun hunah hian keimahnia paih tur te, lak belh tur te, sem tur te, puntir tur te awm zawng zawng chu Lalpan a rem fel ta mek a, kan chiau ta chuah chuah mai a ni. Kan nunah chuan paih tur a tam em em a, Pathian duhdan sem chhuah tur zawk a lo tam bawk si. Lak belh tur leh puntir tur a tam bawk si a. Chung zawng zawng Lalpan a han rem fel chuan zai darh vek kan lo ngai nasa hle mai a. Zai tawkin kan nain kan rum chuah chuah a nih hi. Mahse paih tur paih a, lak tur la a, sem chhuah tur sem chhuak a, puntir tur puntir tute chu Lalpan a lawm em em a, a chhan tlat thin a ni. Meia fiahna hun a ni. Mei chu kangfaitu, kangraltu a ni a. Thlarau Thianghlim meiin kan mihring zia a kanralna hunah kan awm mek a ni. Meia fiahna paltlangtute chauh ram, Lalpa ram chu kan luah dawn avangin mei anga fiahna nasa tak tak te chu kan mimal nun leh chhungkua theuh hian kan tawk ta a ni. Harsatna hrang hrang hmanga fiahna kan chungah a lo thlen loh chuan, Krista thuhretu rinawm tha tak angin kan lang thin. Harsatna fiahna kan chunga a lo thlen chiah hian Krista sipai rinawm kan nih leh nih loh chu a lo lang thin a ni. Chuvangin Lalpan a fate hi tun hunah hian Ama tana rinawm leh rinawm lo, amah hmangaihtu tak tak leh amah hmangaihtu nia lang a thliar hran duh avangin mei anga fiahna hunah min dah lut ta a ni. A hmangaihte lam thintu kan Pathian chuan amah hmangaihtute chauh a lam khawm ta mek a, pawl zawng zawng pindan hriatin amah hmangaihtu tak takte chu Pathianin amahah pumkhatin a dah khawm ta a ni. Lalpan a hmangaihte leh amah hmangaihtute ramri chu a then fel hmak a. Harsatna mei anga fiahna paltlangtute chu amah hmangaihtu ramah chuan a seng lut ta zel a ni. Kan awmna hmasa ram, Lalpan a hmangaihte a rawn lamna ram, Sawmte ram chu Lalpan a chhuahsan tawh a. Amah chauh hmangaihtute ram, Thlante ram, Lalpa lungawi ve thungna ram, Lalpa dam ve thungna ramah chuan Lalpa chu a awm tawh a ni. Chuvang chuan chu ram thar lut tur chuan mei anga fiahna hunah kan awm mek a. Fiahna paltlangtute chuan ram thar, thlante ram, Lalpa hlimna leh damna, lungawina ram chu kan luah nghal ta zel a ni. Ramri thena awm hi hmu thiam turin Lalpan a fate hi a duh tak zet a ni. Mahni position theuh hriata din hun a ni. Lalpan engti turin nge min duh tih hriat chian fak hi thil pawimawh tak a ni. Kan tih tur tak, Lalpan awm tura min tihna hmun kan hriat chian fak loh chuan tun hun hnunungah hian nasa taka Setana a sapatal tawh si avangin Setana bumna thangah awh a awl a. Tin, Pathian tana thawk hle a inhre siin, Tute nge in nih? Ka hre ngai lo va che u, tih kan hlawh mai ang tih a hlauhawm a ni. Tih tur nei lo chuan Pathianin tumah a dah ngai lo va, thusawi, tawngtai, thilpek, inchhunga ei rawngbawltu, eizawngtu leh thil dang dang atan a eng emaw ber chu tih tur Lalpan min pe theuh a, dinna tur dinhmun kan nei theuh a ni. Chu kan dinhmun, position, chu hre chiang a. Kan position-ah chuan Pathian mittlunga kan awm theuh hi a hun tak zet a ni. Pathianin tawngtai turin min ti se, thu sawi tum phet reng ila, ka tih tur chu tih lovin a awm ang a, Pathian pawhin min lawm chuang lovang. Chutiang zel chuan kan tih tur tak hriata tih mai hi Pathian lungawina chu a ni. Lo kan nei a, mahni hma theuh kan hlen a, lo chu a lo fai ta mai thin ang hian mahni position theuh hria a, Kan tih tur kan tih mai hian Lalpa ram chu mawi takin a lo ding mai thin a ni. Mahni hma hlen chhuak zo lo kan nih erawh chuan kan hma chu a hnim bik ang a, Lalpa hma eng nge kan sawi tak ang? A zahthlakin a hrehawm hle dawn si a, chuvangin mahni position hre chianga dinchhuah hun a ni e. Doctor te aia doctor kan nihna dinhmun dinchhuahpui hun a ni. Lal Isua Krista avangin thlarau, rilru, taksa doctor nihna pek kan ni a. Doctor hna chu thawk tura appointment pek kan ni tih tun hun hnunungah hian Lalpan a fate hi hre turin min duh tak zet a ni. A chhan chu Setana chu eng tirhkoh anga lo kalin mihring te rawn hmangin thil tih theihna te, thil mak tak tak te tiin tihdam theihna kengin Pathian hming lam ve siin a lo kal mek a. Mi tam tak bumin a hnenah a hruai mek si avangin tun hunah hian doctor nihna chanvo kan neih hi hria a, hmang mai turin Lalpan a fate hi min duh a ni. Damdawi ei loh tur, doctor pan loh tur tihna a ni lova, Pathian hriatpui leh phalna zelin engkim ti turin Lalpan min duh a ni. A pawimawh tak chu Setana bumna thangah kan awh mai loh nan thlarau, rilru, taksa, doctor nihna Lalpan min pe a ni tih hria a, Harsatna, natna, buaina hrang hrang kan tawh hian keimahni a awm Lalpa hnenah engkim thlen mai hi a himin a tha a ni. Indirect-a Lalpa biak kan tumna bo sela, direct-a Lalpa be ei turin i awm ang u. Tichuan keimahni a awm Lalpa chuan hun hnuhnungah hian min humhim ang. Doctor kan nihna dan chu dinchhuahpuiin doctor hna chu kan chhungkuaah i thawk zel mai ang u. Setana buma kan awm loh nan Lalpa avangin engkim kan ti thei a, kan hmachhawn a ni, ka thei lo ti lovin, ka thei a ni tih tawngkam hmangin kan harsatna kawng hrang hrang chu Lalpa nen i do zawk ang u. Mimal maicham mei mih loh hun a ni. A huhova Pathian nen kan inbiakna maicham te chu a mit ta thuap a. Chu chu kan Bible-in min hrilh angin a lo thleng tur reng a ni. Lalpa miten Lalpa kan tluksan tawh avangin a huhoa Pathian nen kan inbiakna mei chu a mit ta thup mai a. Mimal maichama mei mit lo te, pawl hrang hranga mi Lalpan amahah a hruaikhawm mek a ni. Tun hunah hian a huhoa maicham alh that leh that lova innghat te tan kal ngaihna a awm ta lova a tawp ta a ni. Innghahna tur a awm ta lo va, rilṭam a thih mai an hma bak a ni ta ringawt mai. Chuvangin khawiah mah innghat lo va, tumah ring lo va, Lalpa chauh rinchhan a, mahni nun inbih chianga Lalpa chauh beltuten an mimal maichama mei chu an tuah alh ṭha a. Lalpa nen leng dunin an awm reng a ni. Hun harsa leh hun khirh tak tak a lo thlen nasat poh leh an mimal maichama thlarau thianghlim mei chu a alh nasa telh telh a. A thim zawh poh leh a eng zual zel mai a ni. Eng ang harsatna pawh lo thleng se, an cho ni lovin hmachhawn theiin Thlarau Thianghlim mei alh chuan a siam zel ta zawk a ni. Tun hunah hian mimal maichama mei mih miah loh hun a ni leh zual a. Maichama mei tuah alh tha reng tur chuan Lalpa thu chauh ngaithla a, a thu kan awih zel na hi a ni. Philippi Bungli Changli atanga chang sarih. Lalpa chuan lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u. In dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se. Lalpa chu a hnai e. Engah mah mang ang suh u. Engkimah tawngtai leh dilin, lawmthu hril tel zelin, in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Tichuan Pathian thlamuanna, rilru reng reng a hriat sian loh khan, in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a vensak ang che u. Eliza maicham leh Baal puithiam ho maicham inhal siak ang a, Setana atanga chhuak leh Pathian nung atanga chhuak thil tih theihna insut hun a ni. Setana chuan hun tlemte chauh a nei tawh a ni tih a inhriat avangin hmun leh hmunah ringawt ni lovin ral atang pawhin hla tak taka mi a thil tih theihna in a thunun a. Mi tam tak nun chu tun hunah hian a phuar mek a ni. Kei hmeichhe mawl lutuk hian chu chu ka hria a ni. Phone atang te leh boruak atang mai te pawhin hla taka mite a control a, ka tisa mit ngei pawh hian chung thil chu ka hmu a ni. Eng pawh ni se hun rapthlak takah kan ding a ni tih hre chiang phawt mai ang u. Chutianga Setana atanga chhuak power thil tih theihna chu kan tun hun khawvelah hian a nasat tawh em avangin Pathian fate hian Pathian power kan hman ngei a lo ngai ta a ni. Kan tawngtai danah pawh mahni hmasiala dilna tawngtaina chu bo sela, lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni ta titu nun, Krista nunna chu pek kan ni tawh tih hriain thupe aw te kan chhuah tam a pawimawh ta tak zet a ni. Pathian power hmang thei turin Pathian chu nun martarna in kan zui ang a, Pathian power chuan Setana power chu kan su zel ang. Tin, tun hunah hian Pathian fate zawng zawng Setanan a khawih theih loh nan Lal Isua thisena hung vek a, Lal Isua Krista hminga kal bo tura Setana chu thu pek reng hi a tulin a pawimawh tak zet a ni. Pathian fa zawng zawng te u, Lal te Lal, hotu te hotu, Pathian te Pathian chuan vengin humhim zel che u rawh se. Setanan fing thiam taka a beihna zawng zawng che u chu tho leh Krista hmingin rahbe a awmin kal bo sela, tumah a khawih theih lohna tur hmunah awm rawh se. Lalpa Pathian atanga finna leh chakna, huaisenna leh Setana hneh zelna chu in hnenah lo thleng reng sela, nangmahni atangin Setana chu tihmualpho leh hnehin awm zel se, Lalpa Pathian ropuina leh chakna leh thil tihtheihna chu tarlanin lo awm zel rawh se. Hallelujah Amen. Josefa anga hrehawm tinreng lo tuartu Lalpa mite Lalpan a chhan hun a ni. Mahni hrehawm pawisa lova nitin mahni thihna kraws pu a, Lalpa zuitu, mualphona leh channa, retheihna tam tak lo tuar tawh te Lalpan a chhan em em hun a ni a. Hmuhsit awm takin awm mah se, Lalpan a ṭan tlat a ni. Lalpa chu an tawpna tur pawh ni se, an lo ṭan tawh ṭhin a. Dik lova puiin awm mah se, an thiam thu an sawi ngai lo va. Ngawi rengin a ruka hmutu Lalpa hnenah chuan an awm ṭhin a ni. Miten ngaihdan ṭha lo hrang hrang an chungchang thuah sawi ṭhin mah se, an ngaithla ringawt mai ṭhin. Sawichhetu leh hektute chu an tawng chak em avangin tuma'n Pathian mi ni lovah ngai hrih mah se, mak takin Pathianin a chhanna a lo lang chhuak thin. Lalpa avanga thil tam tak chan a lo tuar tawh. Lalpa mite chu Lalpan a chhan em em a, an laka tawng sual emaw, lo hmuhsit mai emaw a hlauhawm tak zet a ni. Tun hunah phei hi chuan Lalpa hnenah an kal a, Lalpa chuan an mihring hluizia nena Inthen turin ro a rel sak a, tih mualpho leh harsatna na mel lo an tawk mek a. Chutih laia an chungchang thua lo tawng dik loh mai chu a awl lehzual a ni. Pathian chuan, Ka mite khawih chu ka mit naute khawih a ni tiin a chhan em em mai si a. Lalpa ṭih deka kan awm a ngai tak zet a ni. Josefa ang leh rinna a mi huaisen lo kal ta te anga Hrehawm tinreng lo tuar tawh te leh tuar mek te hi Lalpan a chhan hle a, Lalpan a en reng a, a veng reng a ni. Lalpa nen chuan an inkawm reng a, thlarau mi nia kan ngaih angin an nun chu am hauh lo mah se, tun hun ṭam kum lo thlengah pawh hian Pathian thutak chaw tak chu an nun chuan a sem chhuak reng a ni. Vawi tam tak thlarau thianghlim lo hnawl tawhtu Lota nupui anga chikhawna an chan hun a ni. Tu emaw, Pathianin a mi tirh emaw, natna emaw, harsatna hrang hrang emaw, Bible chang leh hla thu hmangtea vawi tam tak Thlarau Thianghlimin a lo sawm tawhna ngai pawimawh lova lo hnawltute chu Thesalonika thawn hnih, bung hnih chang sawmpakhatna leh sawmpahnihna thu. Chuvangin dawt thu chu an awihna turin Pathianin sual hnathawhna an hnenah a thlen tir ang. Thutak awih lova fel lohna lawm zawkte chuan thiam loh an chan vek theih nan. Tia a lo sawi angin sual hnathawhna an chungah Lalpan thlen tirin Lota nupui ang khan chikhawnah an chang ta a ni. Chutiang mi chu hmuh tur an awm ta bawk a ni. A va han pawi tak em! Pathian hawisan nun chu a rapthlak hle si a. Tun hunah hian Pathian duhzawng thil tih duhna i thinlungah che te tal a la awm a nih chuan Lalpan a la hawisan lo che a ni tih hria la. Thlarau Thianghlim sawmna che chu ngai pawimawhin lo zawm nghal ngei ang che. I thinlunga thil tha leh thil tha lo thliar hran theihna a la awm a nih chuan thil tha tih zawk duhna zawi te a lo kal kha Thlarau Thianghlim aw a ni tih hriain lo awih la, lo ngai pawimawh hlein hun lo pe nghal la, lo zawm nghal mai rawh. Tichuan i mamawh te chu Lalpan hriat tir chein a pe zel mai ang che. Tun hunah hian Lota nupui anga Chikhawn a chan zel tawhna hunah kan awm mek avangin mitin tan hun tha hnuhnung a ni tawh a ni. A lehpek awm turin hun tha a awm tawh lo. Pathian chatuan program duan sa vekah tun hi Pathian kawng zawh tura hun tha hnuhnung a ni e. Pathian ram leh Setana ram inthenfelna hun hnuhnung ber a ni ta. Thlarau Thianghlim sawmna chi ngai pawimawh rawh. Hun a awm tawh dawn lo. Thlarau Thianghlim sawmna lo hnawltute Pathianin a hawisan ve a. Lota nupui anga chikhawna an chan zelna hunah kan ding ta a ni. Sawmna ngaithla duh lotute chu tuma'n an sawm nawn leh tawh lovang. Kawtakawm martar-te hun lai anga pawi khawih lote thisen chhuah chaka mi tam tak an awm hun a ni. Hun hnuhnunga thil lo thleng tur kan Bible-in a lo sawi te chu a lo thleng ta zel a. Ni hnuhnunga mi awm dan tur Timothea thawnhnih bungthum changkhat atanga changkua a A lo sawi te pawh a lo thleng tawh a, pianpui hmangaihna nei lo hrim hrim te, nu leh pa thu awi duh lo te, tha duh lo ve hrim hrim te chu an lo chhuak tawh a. Pawi khawih lo thisen chhuah chak mihring te chu tun hunah hian an rawn chhuak tawh a, thihna rapthlak tak tak te pawh a lo thleng ta zel a nih hi. Kawtakawm martar te hun lai ang mai khan kan tunlai hun khawvel hi a lo awm ta mek a, hei aia nasa lehzual hi kan hmachhawn tur chu a la ni si a. Lalpa mite tan erawh Lalpa duhzawng eng nge a ni tia kan nitin hun Lalpa chauh bela hman a hun tawh tak meuh meuh a ni. Lalpa mite tan hlauh tur engmah a awm lo. Lalpa chu min humhim turin kan hnenah a awm reng a, kan thih pawhin kan dam pawhin Lalpa hnenah kan awm reng a, kan him a ni. Hun hnuhnunga thil thleng rapthlak tak tak avangin mi tam tak chu an thla bar ang a, a then phei chu an thi dang hial dawn a ni tih Luka bung 21, chang 25 atanga chang 28 ah kan hmu a ni. Lalpa thlante erawh chu Lalpa ram thlir reng chungin heng hun hrehawmna karah pawh thlamuanna nun nghet, beiseina nun pekin kan awm a ni. Hallelujah! Kan hun rapthlak takah hian kawng pahnih zawh tur a awm a, Pathian kawng leh Setana kawng a ni. Pathian kawng chu nunna kawng a ni a, Setana kawng chu thihna kawng a ni. Eng kawng chu nge i zawh zawk le? A chhe zawnga Pathian thu ti diktu niin Setana kawng i zawh zel dawn em ni? Nge a tha zawnga Pathian thu ti diktu nia Pathian kawng zawhtu zawk? I kovah Lalpan a dah e. Kawtakawm martar te hun lai anga pawi khawih lote thisen chhuah chak a mi tam tak an awm hun chu tun hun hi a ni e.